Awle hei ih in in hrang kha hei kan han thu ran a ih tun thlengin hei sawi a awm fo mai a hei keimah in kan thu a tian enge Vawini thleng mai hei kan han fiah thin a helai ah hmunah kan han thut chilh thin a ih chunah pawh a ka va riah chilh ange ka han ti a enge riah chilh a han thawh meuh loh kha chu a hun te engtik chiah ang nge a lo chet tih kha hriat a nih loh ven kan han eh riah chilh dawn a hei kan kan mu dawn dek dek a kan mu dawn ei ei tih ah thawm a lo nei vak a ka harh zawk mai a ah heti em em a ih mihring hring mite laka han che hi a run awmin ka hria a ih engmaw zawng tak pawn eng thil pawh han ni teh reng teh se zan inah hian ih enge kan thlen chin chin kan thleng ang ih inbuan a ngaih pawn kan inbuan ang eng thil nge ni helai hmuna tia a neitu te pawh riak ngam lo khawp a thawm an nei thin hi ih a thinrim thlak in ka hria keipawh hei zanin sawi tawng chuan ka mu dawn chiah tin ka va riah chilh a ka mu dawn chiah a tin thawm lo neih khum a. Ka e a hlauhin ka hlau lo hrim hrim a, ih a thinrim thlak zawk hian ka hria chuan ih tunah hian ih a hlau zawng hian ka rilru hi a awm lo hrim hrim tih hi he thil hi pawh hian hria se ka duh khawp mai ka thin hi rem a ni chuan ih eng kan han ti eng tan tawh a ih a duh phawt chuan eng thil pawh ni rawh se lo che lo che rawh se mai mai tih hi ka thinrim na hi tunah hian ih ti zawng kha a ni tlat chuan Kei leh zel mai hetiang a ih hetiang huai lam chi thla lam chi tih hi kan lo hnawt ṭiau ve nasa tawh. Hetiang mai mai a eng eng mi nge ka nih ih Pathian mi a serh hran ka ni tih hi a hre lo nge mawni ka tia. Tia Mu thei lova mi han siam mai mai chu ka tin ka thut chilh dawn vawi khatin lo che leh rawh se ih ka ka thin hi rim khawp mai tunah hian ih zan khua thak pawn ih ka thut chilh mai ang mai mai. Tunah hian maw hei ka thu reng e lo che leh rawh thawm chu lo nei leh rawh vawi khat chiah lo nei rawh umm khatiang khan lo awm reng reng suh khatiang khan lo awm reng reng suh ih a chi lovang. Eng mi nge ka nih hi i hre chiang lo tak tak a ni maw? Ih ka hal darh vek reng che tih hi chuan ih khatiang zawng khan min lo chet khum reng reng suh, min lo chet khum tawh reng reng suh. Ngati nge a ni? He in hi i chanvo a awm lo tih a hriang che. He inah hian i chanvo a awm lo tih a hriang che. Engati nge i kalsan i kalsan theih reng reng loh? Eng thil nge ni i thlak hlel i duh ve? Nang hian he inah hian awmzia i nei tawh lo tih a hre ta che. Khatiang khan vawi khat mah lo che tawh reng reng suh. Ih a tha lovang. Eng thil nge ni a? Hei inchhung a ni awm ami? Inchhung a ni awm ve ami? Ka hmaah hian lo lo inlan rawh le. Engtia inbei ngei duh? Ka hmaah hian lo inlan rawh. Engtia inbei ngei duh a? Mai mai hi chuan he hmun in chanvo i nei lo ka tih chu nge ka tih anga te i lo chet leh mai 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 ih engtia inbei nge duh he hmun i chhuah chhan theih nan hian engtia hma lak nge ngai tul niang che aw hei ih mut ka duh a ka mu dawn a tun a chinah chuan thawm vawi khat pawh lo nei tawh sung se ih a tha lovang. I rin ang hi ka ni lo vang. I rin ang hi ka ni lo ang tih hi hre rawh. Thawm hi vawikhat mah lo nei tawh suh. Ka hrilh mai che hei kan kal kual e engtinge eng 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 thila engthil intih ngei duh. Hei mut ka duh tawh, zan a tlai tawh, khawvar lam a hnaih tawh. Hna ka thawk hah a, khawvar lam a hnaih tawh a, mut ka duh tawh a, ih tuna chinah chuan engtin mah inthawm chhe teh mah lo nei suh. Kal bo nghal ang che hrim hrim ah Kristian kan ni hran ang e. A rang lam in he hmun hi chhuah san ang che. Rang lam in chhuah san ang che. A tha lo viau ang. I rin ai hian ka hlau lo che a, ih nangni ang engmah ti thei lo hian kan hlauh che inring a mi? A hrim hrimah Pathian nung bia kan nih hi, Isua Krista ringtute kan nih hi. Nang Setana bawi ram hui mai mai hian maw hetiang Pathian ringtute min han tih mai mai chu ka mu dawn a, mut ka duh tawh a, vawi khat mah thawm hi lo nei tawh ngai chhung che, he hmun hi chhuahsan nghal hmiang ang che, i la awm em? I chhuahsan tur hi ni ringawt mai ni, engmah tan chanvo nei lo, thlawk bo nghal ang che, hei mut ka duh tawh.